Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi August ni ruk kum 2025 Nilaini a ni a. Tunah hian Pu Ramzaua, Champhai Vengthar Branch UMA President biak kan tum dawn a ni a. Hei social media lamah chuanin hmeithai leh a fate an khawtlang atanga an hnawhchhuah chungchang te, tin anni hi buaina siam thin an nih thu te chhiar leh hmuh tur a tam khawp mai a. Chu chu engvanga hetiang hma la ta mai nge an nih? Ram mipuite tan leh tin midangte tan pawh inzirna tur a awm em tih te a hnen atang hian hriat belh te kan tum dawn a ni. Awle ka pu a hmasain hun tha min pek ka lawm lutuk e aw. Awle ka pu awle. Umm awle. Aw ka pu kha kan sawi tak ang social media lamah chuan hmeithai leh a fate niin an lang a, kha kha khawtlangin khawtlang duh loh zawng taka an chet avanga hnawhchhuah thu te tina thlalak te pawh lo en a lo fimkhur tura thuchah te pawh kha kha kan han hmu a ni a. Khawngaih takin khang mite kha tute nge an nih engvang nge UMA khan khatin hma an lak tak rup rup mai tih lai te kha min han hrilh mai thei em? Aw an mahni hi an chhungkua hi chu ih Mipa pali leh fanu pahnih leh amah a nu ber kha a ni mai a maw? Chuan anmahni mipa ho a kha pa hi an nei tawh lo a, raltlanin kan vengah hian an rawn lut a. Hemi raltlana an rawn lut a hi An awm tha duh vak lo a, nu bera hi Pi Chinglianniangi a nia. Aw chu chu a nia, raltlanin veng tharah hianin an rawn tlan lut a, Tedim atangin raltlanin an rawn lut a, kha kha an chhungkua hi an chhungkua zat chu pali pasarih an nih chu nu ber nen kha kha an ni a. An mipa an fapa te ho ah hi an awm tha duh lo riau mai a, inchhunga an awm hian buaina hi an siam a, khawtlang tana bengchheng leh ninawm hian an awm reng mai a, kan khawtlang hruaitu kan yma hruaitu te an inah hian vawi tam an kal tawh a, he in awm dan hi tha lo ve, tiang a in awm zel chuan in nangmahni pawn in tawrh a la ngai dawn a nia fimkhur rawh u, tiang chu tha lo ve tiin zawl dawh takin an hrilh zel a. An hrilh an hrilh pawn an zawm duh chuang lo va. Engemaw chang phei chuanin a i han han ben deuh zauh te pawh an tawk thin a. An thu awih lo mi han han hauh hianin miten la chhang pawr ve leh ta nghal zawk leh ta nghal a. Khang vel te mi vang khanin engemaw han tih zauh te hi chu an tawk ve leh zauh thin a. A buaithlak khawp mai a. Chuvang chuanin Khawngaih hleih theih pawh an ni tawhin kan hre lo a tun dinhmunah chuan. Chumi avanga hetianga veng thar chhuahsan tur a ti mai hi kan nia. A nu leh a fa a fanu te pahnih naupang pahnih hi chu kan khawngaih viau a. Mipa ho zawng hi awm lo sela Hmeichhe ho hi in pathum hian awm ta mai ula, mipa ho zawng hi in dah bo theih chuanin in pathum hi chuan awm rawh u, i awm char char rawh u pawi lo ve kan tia. Mipa ho kha hmun danga kalna tur hi an hre bik chuang si lo va, nu ber awmna na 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 chu an rawn pan ve leh thin bawk si a. An rawn kal a nih pawn tha deuhin awm rawh u aw, chu lo chu inchhungkuain in tawrh phah ngai ange, in tawrh phah dawn a nia kan tia kan sawi fo a. An zawm thei chuang si lo va, tih ngaihna kan hre tawh lo a, tawpah chuan ti hianin chhuak turin kan ti ta mai a ni. Aw, a nih chu. Aw le, takhan ka pu tlem a zawng han zawh belh che kan duh maw? I kha kha tiang thil khan thleng a ni e, kan sawi lawk duh chu raltlan kan unaute hi mi tam tak chuan raltlan pawh kan ti phal lo va, kan phak ang tawkin UMA ang te Village Council te pawn kan duat a kan lo chhawm dawl a. Chulai karah chuan vantlang khawtlang tana hnawksak zawnga che tlat mai hi kan awm thin a, a pawi tak zet zet a ni tih lai kan zep lawk ni se. Chuanin ih ka pu khang an mipa te kha an hming kha an sawi thiam tin ih puitling tlangval te an ni tawh em khang pathum bik a kha. Ngawr an an hming hi ka hre mai hlawm lo a. Aw aw a pawi lo ve. An hming hi ka hre mai lo a mipa u hi chu pali chu ni tih chu kan hria maw. Aw. Chu chu an tlangval vek tawh a pakhat phei chu nupui te pawh a nei tawh a maw. Tlangval chu ni vek tawh e. Aw a ni. Vek tawh hmeichhe pahnih chu naupang tleirawl an la nia middle school kal lai vel an la nia. E e. Ni dang chu puitling deuh tlangval tleirawl chhuak chu ni deuh vek tawh e. Um um. Enge ruihhlo lama buai deuh nge an nih? Zu in hi an ching a. Aw. An zu in thin avang hi nia. Chuan hmanzan a tia chhuak tura kan han tih zan phei chuan kei tak hi ka nawmsam lo avang hian ka zuk kal ve lo a. An hruaitute an zuk kal a, an zuk kal zan phei chuan a nu ber pawh a zu lo rui a nih hmel a. A nu ber pawh a zu rui, a fate pawh a zu rui kha an lo intibuai ve deuh a niang. A nu ho khan an lo intibuai kual deuh a niang. Khang vel kha an dinhmun a nih hmel a. Ani che. Khawt hemi chhungkua mai piah lamah khan khawtlang midang tana harsatna an siam tharum thawh kut inthlak ang chiah te khan enge chu hnun nei em? A kha tiang zawng tak kha chu a awm lem lo va maw? A erawh chu zan rei leh rei loh lampang hi an sawi lem lo a, an ti bur bur reng mai mahni inchhungah khuan thenawm te hian a zan pawh kan mu thei lo hei, an bengchheng an ri reng mai bawk si a tih ngaihna Awm lo a ni, rawn hau deuh hi te in rawn ti leh ngawt zel a maw? Khawtlang lampangah chuanin kut han thlak leh emaw ang zawng chiah chuan an che lem lo in kan hria. A ni, chunia hei Champhaiah hun dangah te pawh kan lo hre tawh, khawtlang nu leh pa te meuh pawh raltlan unau ten kut an thlak te pawh kan lo hre tawh a, hemi bikah hian raltlan te fimkhur a A khua leh tui tha tak anga inraltlan chhung chuan awm tur pawn kini channel pawn kan han sawm thar cheu ni se. Tichuanin ka pu enge i khatiang thil kha a lo nih takah chuan anmahni hi engtik hun thleng nge hun in han pek khami inkhua chhuahsan tur khan? A hun pek hi a awm lem lo a, khami an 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 zuk kal zan khanin an tlangval a kha a buaina siamtu deuh ber a kha police hnenah dah chho a ni a, chuan police te khanin police te khanin khi lampang eng nge ZRA lampang mite a ni turah khan an han ngaih deuh avang khan an mahni lam khan han biak pawh khan kan mi leh sa ni lo ven lo ti sia an mi leh sa nih chuan si loh takah chuanin ih TNT lamah te han dah chi nge niang an han tia, marawh chu TNT lama an dah dawn pawh khan buaithlakna kha a awm zel bawk sia, a mipa pakhat chauh kha ni mai sia midanga kha ih tumah kha khatianga tih kha an la awm chuang si lo va, khami ni vang khan a buaithlak em mai tiin niminah khanin ih Ṭiaua an va thlah turah ka ngai. E e. Chin chu ka hria zui ta miah lo va. Chuan an chhungkua chuanin an chhuak chu ni deuh ber tin a ni maw? Tunah chuan chhuah an chhuak turah chuan ka ngai. Aw e, hmeichhia pawi sawi lo te pawn an unau te zar an han zo zel a nia a pawi thin teh mai chuan kan hria. Tichuanin e ka pu nih leh engtik kum vel atanga Mizoramah hian rawn lut nge an nih? Ni kum lam nge kum hmasa lam nge? Maw rawh kum khat vel chu kan awm tawn tiin ka hria hman zana kan zuk kal chuan maw bak chu ka hre chiang chiah lo an awm chin tak a hi kum khat vel chu kan awm tawh chuan ti ngei mai a hman zan kan zuk kal a kan han zawh chian hian maw. Um um a nih chu ni e hei tun tum a inzawh zau lutuk tur kha ka nei em em lo a chutih rual chuan hetiang thil a thleng leh raltlan ten midang kut an thlak fo te kan hre thin a khawtlangah buaina harsatna an siam te hei hi Raltlan unaute lakah pawh Mizo te kan fimkhur a tulna te tin raltlan unaute pawh eh raltlan an nih chhunga an fimkhur a tulna te awareness a nih pah form beiseina avanga eh Pu Ramzaua YMA President hi inbiak dil kan ni a, khati lai te kha ngaithlatute kan sawi lawk ni se. Tichuanin ka pu a nih enge han in kan inzawh bakah khan eng emaw thukhan atana hemi raltlan kan unaute nena kan inkar emaw UMA hmalakna emaw khatiang lai te kha an sawi duh leh te awm em thukhanna atan hman chi te. Aw le ka lawm e. Raltlan ho a hi i helai Mizoram a an rawn kal hianin i khua leh tui ang hian rawn khawsa ve sela tha deuh hian mi tan harsatna siam lo sela khawtlang leh ramina a duh loh thil sual thil tha lo rawn ti lo sela i khawi veng pawn kan lo welcome em em a ni. Chuvang chuanin an rawn kal ah hi chuan tha deuhin fel takin awm sela i harsatna tuman kan siam lo ang. I chuvang chuan fel takin tha deuh hian rawn awm sela. Chumi a ni lova an awm tha duh lo a nih chuanin i an ram lama let leh kha a ni mai dawn a. Chuvang chuanin tha deuh hian rawn awm sela anmahni tan pawh kan zavai atana that tlanna tur hian rawn awm hram hram se ka duh hle mai tih kha kan sawi belh zawk duh ni e. Awle awle, a nih chu a thusawi kha pawimawh khawp mai a, ngaithla ten theih tawpin zawm i tum ang u tiin kan thlawp ni se. Awle, ka pu inkawm hlawm tha min pe chungah ka lawm lutuk e aw. Le, kei pawh ka lawm e. Awle. Awle, thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi August ni ruk kum 2025 Nilaini a ni a. Tunah hian Pu Ramzaua, Champhai Vengthar Branch yma President biak kan tum dawn a ni a. Hei social media lamah chuanin hmeithai leh a fate an khawtlang atanga an hnawhchhuah chungchang te, tin anni hi buaina siam thin an nih thu te chhiar leh hmuh tur a tam khawp mai a. Chu chu engvanga hetiang hma la ta mai nge an nih? Ram mipuite tan leh tin midangte tan pawh inzirna tur a awm em tih te a hnen atang hian hriat belh te kan tum dawn a ni. Awle ka pu a hmasain hun tha min pek a lawm lutuk e aw. Awle ka pu awle. Umm awle. Aw ka pu kha kan sawi tak ang social media lamah chuan hmeithai leh a fate niin an lang a, kha kha khawtlangin khawtlang duh loh zawng taka an chet avanga hnawhchhuah thu te tin a thlalak te pawh lo en a lo fimkhur tura thuchah te pawh kha kan han hmu a ni a, khawngaih takin khang.